Tunah hian Phuldung seiah kan awm mek a, vawiin hi April ni 15 a nia nizanah Zomuan tlangah Bru Buisu an cultural festival kan hmanpui zo va. Tichuan Phuldung sei tourist lodge ah hian kan riak a nizan hei boruak a dai nuam khawp mai a. Tichuan khilai khi ahh. Tripura lam Tripura ram tlang sang ber Thaidawr tlang an tih a amaherawh chu Mizoram chhunga awm si kha a ni a tah chuan hemi Phuldungsei hi Mizoram leh Tripura inrina a ni a an inrina chu tah khuan kawng a kal a a thlangah khuan aw khu khu Ih kan hmu thei mai ang hemi hi kawngpui a ni a sawtah a phei a saw lampang saw Zomuan tlang te kawnpui kawnpui te a ni a tin kan hnung lamah hian he lam sirah zel hian ih sabual te tikhan vanghmun Behliang tlaksih ih hmawng chuan Vaisam khutah Damchera Tripura a kal thla a ni. Tichuan khi khi Thaidawr tlang a ni a, hei hi Tripura rama nichina ka sawi tawh ang khan tlang sang ber a ni a. Tichuan tunah hian amaherawh chu Mizoram chhungah a awm tlat mai a ni. Ih kan inrina chu ka sawi tawh ang khan kawngpui dung zar zar hi a ni a, chu chu geographical map atang pawn a lang vek a, hriat vek a. Tripura ho hian khi khi an rawn inti ta tu a. An chei an chei a kut an thlak an thlak mai a tunah pawh khian kar khat vel chu hna an thawk leh tawh a tichuan hemi chei nan khian Tripura forest Tripura forest kal tlangin hemi tlang chei nan khian crore sawmli an dah an ti a chumi crore sawmli hmang chuan tunah hian an chei mek a a hma khan an lo khawih tawh a amaherawh chu tah khan Mizoram lamin thawm an han neih takah khan. An tia vai leh deuh a, a chhan chu ih geographical ah ih map ah khan an ram a ni miau lo mai a, an tang na ngam lo a, amaherawh chu Mizoram lamin kan ngaihsak lo deuh hlek a, tikhan ah project dang siamin an rawn khawih leh ni awm tak a ni a, crore sawmli ngawt crore sawmli zet mai a ni a, tichuan tunah hian. Ih hna an thawk leh mek tawh kar khat vel an thawk leh tawh e an tia mandir lian pui sak an tum ih sakhuana denchhenin ram hauh nan mandir lian pui sak an tum angin an sawi a nakin lawkah hian tunah hian zing dar sarih leh chanve vel a ni a dar riat bawr velah hian mizo zampui mizo convention te nen kan en ho dawn a minister pu Lalthansanga pu Chatea te nen forest minister te nen chu chu tuna a dinhmun mek a ni a kan han tlawh ang a tlang chhip ah te kan kal ang a engtin nge kut an thlak engtin chiah nge kut an thlak tih te pawh kan rawn en chhunzawm ang a kan rawn video te pawh hi kan rawn la chhunzawm tur khan ngai ta ila chu chu kan dinhmun a ni a helai Puldungsei khua hi Mizo khua Mizo khua han ti ila a chanve hi Bru a chanve Mizo an ni ang chutiang vel chu an ni a kan ngaihsak hi a ngai ang reng khawp mai a Mizoram boundary Tripura nena inrina boundary a awm an nih vang hian an baihvai a sikul buildings te tin sorkar hmun hma hi Mizoram lam atang hian a awm meuh lo a. Chuvang chuan helai ramri hi an lo awm ve chang chang a an lo luah lum ve chang chang a Mizoram sorkar pawhin a tun aia kan ngaihsak deuh deuh hi chu a tul khawp mai a helai ram hi kan chan duh a Tripura te kan pe lawh lawh dawn te a nih loh chuan chungte chu kan han sawi thui kual ta duah a ni ta sela tichuan khilai tlang khi kan luh chilh chho dawn a ni. Hei hi chhuah lampang side a ni a hemi chhuah lampang ram zawng hi Mizoram a ni tuna chhum a tam khawp mai a chhum ina chhum kara rawn lang det det a khi tlang inkham inkham deuh raih te khi kawrthah tlang dung kan tih kha a ni ta a tichuan helai Zampui tlang dung leh kawrthah tlang dung inkar khumi ruam ah khuan a lang chiah lo a chhum hian a bawh nasa a lang kaih lui a luang a tin khumi ruam Ah khuan zawl nuam ruam kan tih lai kha ku lai khu ni ta a zawl nuam te tikhan hetah bung thuam te zawl nuam bawrei veng te tikhan a in khan thla a khutah a inkham thla a ni tichuan helai bung hi uaime park a ni a Tripura hemi Phuldungsei uaime park hi tichuan a Phuldungsei lampang hi a khawchhung lampang hi kan han la deuh dawn chin anga. A lang a lang fiah lutuk thei lo mai thei a hei hi Phuldungsei khua a ni a. Hei chuan khu khu khulai khu kawngpui a ni a awmzia chu hemi kawngpui hi ih kan kawk mai anga hemi he helai hi Tripura helai hi Mizoram a ni ih chu chu hetia hetia ena ding lampang hi Mizoram chhuah lampang a ni a tlak lampang he lampang side hi Tripura a ni a inrina Mizoram sorkar ah hian Tripura sorkar hian an ngaihsak zawk a an ngaihsak zawk a ni tih lanna chu ih signboard leh eng eng emaw han thar ah hian Tripura sorkar hmalakna deuh vek thil eng eng emaw Kanchanpur sub division hnuaia tanga an thil rawn tih vel hi a tam riau mai a chuvang chuan Mizoram lampang pawhin kan ram a ni a kan mi leh sa te an khawsa a hemi Zampui tlang thlangah khuan khu lamah khuan tlang pakhat a inkham a saw a lang raih a in hmu pha lo mai thei a chhum zingah hian ih kan han hmuh tir dawn chawng a amaherawh chu chhum hi sawi leh sawi hnu a zing nasa lutuk a chuvang chuan hmuh a har a saw lai tlang inkham raih saw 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 chhum kara inkham saw sakhan tlang dung tih a ni a sawmi sakhan tlang dung thleng sawn a hma chuan Mizoram Mizo Mizo te luah chin a ni thin a amaherawh chu sawmi atang sawn an rawn um chhuak ti mai ila an rawn insawn darh zo ta Mizo awm te kha helai Zangpui tlang dung ah hian an rawn awm a sawmi sakhan tlang dung leh tuna ka awmna Zangpui tlang dung inkar khawmi phai ruam ah khuan Kanchanpur phai ruam a awm a kawngah khuan khaw lian deuh Kanchanpur sub division kan tih laia kha a awm a ni tichuan saw lai sakhan tlang dung atang sawn. Ehh hemi Zampui tlang dungah hian an rawn chhuak chho tawh a tikhan kan ram hi a zim tulh tulh mai a ni ramri hum him lamah hian kan tan hi kan lak nasat deuh hlek chu ngai tih hi lang reng mai a helaiah kan Mizo kan unau te baivai takin an awm a chu chu sorkar in kan ngaihsak loh chu ngaihsak tu tur dang hi an awm chuang lo a chuvang chuan kan ngaihsak hi a ngai a ramri te pawh hi an mahni na lo hum tang tang hi Mizoram sorkar ina kan puih loh chuan an mahni ringawt chuan engmah an ti hlei thei lo a chulai chu kan hriat atan kan sawi ve leh hrim hrim ni ta sela tichuan sakhan ah Thaidawr tlang ah kan han chho ang a an hmalakna hrang hrang te pawh kan rawn la ta lang zel tura khan ngai ta ila a tha awm e. Tunah hian Thaidawr tlang kan pan mek a, hei Thaidawr tlang hi Tripura sorkar hian an lo chei bawl vek mai a, hei kawng te pawh an lo siam a, metal road tha deuh mai an siam a, chuan Tripura sorkar hian an lo enkawl a ni, Mizoram chhung vek a nia, hei hi Mizoram sorkar hian kan papek ti tih deuh ringawt mai a sorkar hmasa lo awm tawh ten. Chu chu a pawi em em mai a, tun hnuah hian a pawi zia hi kan hre chiang chho tulh tulh dawn ni te pawh hian a lang a. Chuan Thaidawr tlang kan thleng a, tah sawn kan intran ang a, kan tlan let ang a, Thaidawr tlangah kan tlan lut chho dawn a ni. Thaidawr tlang kan thleng chho a, helai hian prayer set a awm a, hei heta hi Thaidawr tlang a ni a. Aw tihian. Thla kan la dawn a ni tah hian han inrem fel ula ka rawn tel ve ang chuan helai motor kan dah sawng lai te sawn sul hnu a nia tichuan kan rawn la zel ang tihian Thaidawr tlang kan han lut chho a Zampui Mizo Convention leh helai Phuldungsei VC te nen kan. en mek a tihian heng vel hi Tripura sorkar in hman lo la hei te hi an lo ti eng a tinge chhiat na chhan hei enge an ti chhiat a hi e tower maw crore sawmlian lo ami. Crore sawmli khan ti mai a ni chin khan min min hrilh tu te khan crore 40 crore project a niin ka hria aw chu nia aw 40 crore project kan siam tlat a ni lai hian min hrilh tu te khan hei tihian an nia kan. Heta kan block president Ramdinpuia te aw kan planning board vice chairman Pu Kenneth-a te an nia. Tihian ih thla te kan han la chho kan han la dawn a ni aw ni se hemi zawngah hi maw ka pu siam that an tum thil dang saw lamah sawn kut thlak nan nei em? E e kawng hrula building a kha aw umm a nih chu umm umm. Aw SDO Obet a umm. Mu tha e. Chutiang khatiang chuan kan zuk tia Tripura sawrkharah an tawp nghal a, tiang zawng khan an sawi a. Aw kha kha kan sawi nghal ka pu. Mnf khan a hmasa berah khan helai hmalakna an rawn nei a chu. Chulai sawn Group yma te Tripura Group yma te i kut a hlan in maw sum a rawn chang sawn a view point sang deuh hlek a sak khan tum a ni. Chuan foundation an ti kual hman chiah tih khan Tripura in an awp zek a, an tawp ta daih mai a ni. Chuan chumi hnu chuan Tripura in khulai kawna kan hmuh in sak mek te heng ho chawnglai zawng zawng chuan rawn pui ta a ni. Tah chuan object tur khan kan ngen ve nasa helai pui chei local ho khan maw an object lo aniang chu hei tawp a awm ta si lo maw chuan amah zawk Tripura Tripura sawrkar zawk forest department zawk khan an rawn object a ni tourism ho kha maw nangni khawih thei ni lo kan ram chhung a ni tih khan forest area lawm an tia maw chu chu Forest an awm chikah hian an tawp ta i kum hnih vel an tawp a, kha an sum tourism sum kha forest kutah an hlan chhuak a, forest in an khawih ta thung tih tur hian maw. Aw hei hi forest lampang pawh hi hrilh an ngai tlat. Chu kan ziah lan deuh khunglai tang te chu huan serthum tan tawh nana khunglaia nikum hmasa an huan Serthum tana han coffee huna han siam thlam an sak pawh kha an rawn thian tir a ni maw forest Tripura ho khan maw. Mizoram a ni te hi chu a chiang lutuk ringawt mai a. GPS ah pawh khan Mizoram a chiang lutuk a GPS ah. Chuan objection official a state level atanga i rawn siam chuan an zang khawp ang. Tlan chhe chunga tih vek an nia tunah. Hetia Tourism Department leh Forest Department an inhnawn inhnawn san tawh a. I hetah i mipui ngaimawh loh theih ang zawng tur deuh khan. A nihna mahse engmah hre dawn lo a. An chhuan lam a leng a. Tah kha chuan in duh leh concession te pawh in pe ve ang a. Hre reng chungin an rawn ti lui tlang tlang tih na a ni ber. Khatah khanin Kha khan tan chhan ang em? Sang ka chukua. 33. 33 ah. An tan chhan phei chuan an ta kha awm lo leh zual. Awm lo leh zual zawk. Khumi Baptist biakin khawlai khawlai chiah khu. Khumi biakin khu ra hrang vuka in ania. Ka khawlai ah rin ro te rin khawlai chiah khu rin. Tripura lam chiah chian awm tir a. Tunlai thlenna. A in chiah kha Tripura a nih chu. Chhuah lam zawng chu Mizoram a la ni tho. Ni zan ai mutna kha Tripura a ni. Khawlai chiah kha. Englo pakhat in a lehkha ziak in rawn dah kha chuanin time immorable a ni a, hei hi kan lo awm tawhna leh kan lo englo na tih kha a nia. Mahse nangmah nia i rawn siam ah kha chuanin hetah hian hniak pakhat pawh la awm hmain i heti lai hi Sailo lal ten Raja ten an lo zuk. eng lo tih kha in an ziak eng lo kha in ti bawk a ti rawh. Hemi sang hnih sawmhnih a Mizoram sorkar ina Village Council inthlan leh VC role a a rawn thun khan Phulungsei khua objection a awm a Tripura atangin. Tichuan Tripura sorkar khan khati lai SDM kha englo investigation lo ti turin a ti a, chuan investigation a ti a, a chhanna chu hei hi ni ta a ni. Changni sawmhnih pawh khan a point pakhat hi Phulungsei VC has been added as a part of constituency as Zampui Phulungsei 130 voters a kha chu te ka pe dawn tho chu a a pawimawh lai chu currently a ti a the PWD road leading to Kawnpui border village of Zampui Hill RD block is regarded as the boundary between Tripura and Mizoram in Phulungsei where the eastern side for belongs to Mizoram and the western side is Tripura. Hei Kanchanpura SDM ngei ina a siam a nia. Chuan traditionally a ti leh a Phulungsei VC as a whole bracket ah despite eastern side falling in Mizoram a la ti tho ni chu chu a chiang a ni chu has been accepted as part of Tripura chu Hmakhawsang atanga Tripura lam anga an lo cheibawl tawh vang khan Mizoram lam ni mahse kha kha mipui ngaihdan sorkar ngaihdan kha ni ta ni chu chu official a ni a kha chuan state state chief secretary hnen chief secretary investigation lo ti tur khan a ti vang khan a copy pawh hi PS to chief secretary a thawn nghal ta ni hei tan chhan tha tak chu nia aw kan pe dawn ka pe vek dawn chu a file hi chuan hetah pawh hian Helai flash point a nihna chu Hindu lampang hian leh hnam lehlam hian hemi hi helai peak ah hian tlangah hian temple mandir sak an rawn tum an tum a ni. Keinin objection kan siam thin a. A chhan chu tuikuk pa lo han inthawi ve zauh. Aw, kha kha tan chhanin tan chhanin chu chu a copy kan objection letter hrang hrang te pawh kan pawh pe dawn chu a. Chuan keini kan tih theih. Eng pawh ni ta sela kha kha chu a document base a kan sawi chu kan sawi vak ang a. Tunah hian eng nge ti tura min han duh deuh. Helaiah hi chuan tuna an hmalakna hi chu objection siam phawt ula kan state chhung a ni a. Inbiakna state level inbiakna a awm hma hi chuan lo tawp rih rawh u. Chuvangin i sawi fel ang u. Hma lak a nih dawn pawhin State pahnih te remtihna zelin hma i la ho zawk ang u tiin nangni pawn infrastructure input te pawh rawn nei ve ta Kha enge ngaihna a chhan chu kan ram ania kan ram chungah chuan inbiakpui kha ngaihna awm ni. Kan ram ania hma lo la tawh su tih mai kha tawk mai lo. Objection kha siam ula chumi an reaction a zir chuan Kha phei kha chu duhthusam a nia. Chu chu duhthusam a ni chu. A chhan chu kan ram ania. Sorkarin engmah hma a lak loh. Dinhmun kan en ah hian kan va beisei kha sang viau lo. A awmzia turah chuan maw? Politics ah hmang ringawt a election hmain kan party sawi chhiat Tiang kan sawi ange. A awmzia takah chuan Mizoram sorkar hian hmalakna a nei chau thei lutuk a. Chuvang chuan Tripura sorkar hian hma a rawn la ve fo bawk si a. A rawn lak zel si chuan a rawn ta neih a ni mai. Chuvang chuan ta neih ti tawp tur chuan Helai tlang atang hian pillar ah chuan khutah meter zahnih ah daih boundary awm tih a ni sa a ni. Chu chuan heta tanga khuta boundary awm tih a lan tawh reng hnuah helaia kan ram chhunga hman lah chu a dik lo va, tawp rawh se tih kha lo ti tawh su. Mahse chuti chung chuan an ti lui hret hret zel hi a ni. An ti lui hret hret theihna kha kan lo chak tawk lo a ni. Chulai chu Keini lai hian a ram chhunga mi vek in a lo awp zet vak vak thei dan kha a nei si a. Objection in siam chuan an tawlh dawr ang. Document hlui zawng zawng pawh kan la nei a, kan ram chhung a ni tih mai kha tawk a ni. Chuvang chuan kan ram chhung a ni hma lo la tawh suh. An huang tau a ni. Object awm lova. Chuan a nih chuan tikhan kan han hre ta a. Eng pawh ni se kan haw chho a, sorkar ah kan han thlen phawt ang a. Tichuanin hei naktukah hianin Assam nen chuan boundary committee chu joint committee kan nei dawn a maw tilai dispute te hi. Tichuanin boundary chungchang chu tunlai chu enge a hotspot ang deuhin an chho ang a, hei pawh a lo ni chho ang a. Tah chuanin chanchin kan inhrilh zel ang a, a tul danin kan inrawn zel ang a maw. Keini pawn Kan tih theih tawpah chuan sak theih tawp kan lo support ang sorkar nangmahni sorkar. Vawiin date ni 15 hianin Thaidawr tlang chhipah kan awm a, Tripura sorkarin hma an lo la a ni tih kan hriatin kan han tlawh a. He hmun hi Tu hma tuan leh mang atanga Mizo Laltein an lo luah an lo thut hmun a ni a. Chutiang hun atanga thlir chuanin kan Mizo Lalte thut hmun kan lo humhalh tawk lo hle ni tih Mizo Convention Tripura atangin kan han hria a. Chu chu a pawi ang reng viau a, chumi kan ngaihthahna chuanina kan thenawm state te a ti huang tau ni te pawhin a sawi theih awm e. Chutiang ang tak a nih vang chuanin hei kan sawrkhar thar zpm sawrkhar thar hian kan han zir veng a. Chumi ah chuanin hma lak theihna hrang hrang awmah hma kan lang a. Tin, heti lai hmun hi kan humhalh a, kan ta ni tih lantir te pawh a tul hle dawn niin a hriat a. Kan Chief Minister kum 40 zet lo opposition tawh a, Uaimia ruling ni Pu Lalduama kaihhruai hian heng ang minority te leh kan ramria hi a vei a. Chumiah chuanin Tunah hian ṭan kan la a, a ni hovah hian keini Council of Minister te leh Zoram mipui hian rinna kan nghat chho mek a ni a. Hetiang lai te hian inchirh thehna politics taka eng emaw han inbeihna te an awm dawn lek lek thin a. Heng hi tun hma kha chen kum 40 chuang lo rorel tawh tena an hmalakna rah ni te pawh hian a hriat a. Vawiin nia heng te hi tha taka ching fel a, tha taka ti awm tak hi tih a lo ni lo hi heti lai tlang dung cheng te tan chuan a rilru hahthlak hleng tih a hriat theih a. Chuvang chuanin he sawrkhar hianin theihtawp kan han chhuang a, chumiah chuanin heti lai tlang dunga cheng ten he hmun pawimawhna te leh he hmun kan luah a tul zia te han ngaihthlakin tan lak a ngai hle a ni tih kan han hre thar leh zual a. Chuvang chuan heti lai hmun te humhalh tur hianin politics zawng ni loin kan vai a tan rualna thinlunga in support tawnna in heti lai hmun hi kan ta ngei a ni tih lantir kan tum dawn a nia. Tihian Thaidawr tlang kan han chuan a Tripura sorkar in hman lakna hrang hrang te kan han en a tin khutah a tawn tirah khuan a eng nge a luhna tawn tirah khuan in te pawh an lo sa thar a ih rest house tur ni awm tak te a ni tichuan helai Mizoram leilung a nia Mizoram sorkar ta a nia saw laiah sawn china kan dinna kha a ni a tah sawn eng nge mandir sak an tum a ni tikhan sakhuana den chhen a nakina tih har tawh tur khawp ang tur chi khan hma lak an tum a ni chuan hei helaiah pawh hian heng te an lo sa a tikhian kut hi an lo thlak an lo thlak a an kut thlak hi tam lutuk lo nangin ih. Enge an kut thlak hi tam lutuk lo nain kut han thlak ve hrim hrim a han nek ve hret hret na dan hi an ngaihtuah a an zawng reng a ni tih laia kha kan han comment ve leh lawk a ni tichuan kan chhuk thlang a Puldung sei lamah tukthuan te kan han ei ang a chumi zawhah chuan Andarmanik lamah kan chhuk thla leh dawn a ni.